Tunah hian dar kua pel daih tawh a hei sial hi kan la hmu lo a khutah hna thil lui kawng a awm a chuvang chuan chaw an ei phawt tawh a ni hei au tlawma leh au pu hniar an ei rawng an lo bawl a au tlawm hian zu ken a duh a mahse zu ken tur hmu lo ta a nih chu a lung hi a awi vak lo lo hawi chhuak thin teh se. Nge sawi duh daih daih em a ka a lungawi vak lo a ni in lo hrethiam dawn nia helai hian hei eirawng hi an lo pawl ve ringawt a sial lo chhuak sela chuanin an insa seng rang ang chu aw. Helai pang thing hi sial kan vulh tan tih lah chuan tereuh te ania ih ka hung a ti hian tunah chuan hei hung pawh hum halh em em pawh a ngai ta lo ih kang te pawh a ngam a pang hi chuan tihian Pathian zarah ah a puitling chho mai turah ka ngai tawh a ni a tet lai hian ka hre sual a. Ngan bawm kung hi maw ka lo tia ngan bawm tiak a maw ka tia mahse hei tiang te pawh an lo sat a an lo hawn chuan tibuai awm se te ti hian hei ah a pumar in a va rim tui fe i thil englo chu.